Sarthli pasal tha keijing ale dar huai pathum bungsom pakhatna ziak tu Jacob tuallo keijing chuan dar pui mita tak melkal chung hian niche keyang pasal tha la ni tur hi mole loti main dar pui chuan pasal tha ni tur a launai pian pui lo tak zetem atia keijing a ero chuan pian pui te reng mai nang hi kanula ni ta la chan che ka hlau ngotin karing ti pain an piangolam chu athlir daya vaibel pakhutal talin athu soimek chu ama tak po chuan ati tak takem ti a hrethiam lo dar ke pui chuan keijing a chu nai taka mel wangin nang hi nupuya tan min du ti nami ati tonga aril ruwa thil om soi chuak lo theilo ani na chu alang chuak le ta keijing a po chu phuzukin mangsaya chongseya le sang chuan ate po chuan chu zo na chan na chu an hrechak le ti po an beng an lo do dana a hriat hle keijing a chuan ka hrelo nupui nei lam kala ngai saklo trum khata thil tam tak ngai tu thin su chuti lo zong phuailuai tak zelin thiliti fawang atita dar tlei pui ero ala duai du bi khau lo inu puya tan ke ang himin du angem ti ka zon mai chenia tuna min nei ro po ka ti lo lo ti ngutin keijing a po chuan soi mai tu ra hrelo amit tha ero thang hiang i chu lo lang ta da in ani hne na khan rin om thu atiam khania akianga om mek dar pui ero meichia azonga mel tha chung chuang ber mai ni in pian phunga po mi pa te du thu sam anti tur ang sakruang ania amit mengmol mai hi mu nom le ngai zon om hlia hi ani sia thang hiang i kha nula mel tha tak ni in sortui ang kholiana po alangsar larania engwanga dar pui jok chu aril ruwa nupuya ngai tua changa lo lang masajok ji ange ani ain shemai biglo akum chirala tam lova amu thara piang mai chu adu jok zel do nemni ama tak po ain hrethiam mai to lo ralma chon nen chuan adang lam don hleti a hrethiama ralma chon dan turte ke che poimo zia te po chu azira lo zir to ni ma sela mei chela ka khosak danero athupung maya ria ania asiat na ringo thian thang hiangi laka arin om thutiam abo chiat tir mayangem ti po hriat ani talo keijing a chu angoi wang nu in dar tlei pui nang hi mi pa to phat chuan an en non fo chain karing I mela tha han en thuak che poin idu apiang mi pa nei thei meli pu ani lalfanu ilani le zel ta ngala itan kong ol sam mel bi khli ahlia nupuya tan hian I tha tok donem ka she haulo ka hriat na chepo ala reilo hero ka hrilang che ingai zong chu tu po ni sela mi van nei chung chuang takani nge yang atita a dar tlei pui ero athil hriat du ala hrelo ti hriat takin aloner na nanga mang saya te po chuan keijing ril ru tur an ron hrethiam mai sang chuan a chuan lalvet no ka fanu te mel that zia chongseya alo soi pui ve mek thunga chongseya po chuan lo soi ve bokin lalfanu te zong mel tharau rawa narum thok ngai lo ti taka anvuna na la an hoi hera zang va lalfanu anni na chuan an mel thatna a choi hle bok thin zong ani hi dar pui po chuan azo na ngai bok chu zot le in tun sia ka zot tong che I mei chedu zong kan ve reng atilea azo na chan dik takero keijing a hi tual tha bak thiam nei lo angai min mia mei chela maril ru apereng reng ti hriat adu wangin azot sekani keijing ala duai lo arul to ka chana thiam hlea dar tlei pui ka soi to khamale naktuk mai hian he khu hi ka chua san to don karon kirle donem ka helo mo phurna tam tak kanaya kati tur kama atla te chu achop zelin kati mai donani engthil ma hian min ti buai thein karing lo atia dar tlei pui chuan tual tha ba ngai tu nei lo ni tak zete ti na tho thura keijing a chuan pot dingin chuta ero an thian te chuan lam siamin chulai le ka pui chu an chua san ta zoka khwalwal then khat la cham bang om te chuan
lalmual sir dewa mei chep hluin ti khochang an lo soi meka chumi te omna lam chu an pan san tari ani kezinga chuan darpui mi pakhat laka rin omna thu lo tiam lo ninga tila chuan ilaka karin om tur thu katiam nge chain karing me che pakhat laka rin omna thu katiama kathu tiam na ai point ichung nung jok ti ka ria ka mu bok ni ma sela engti kama kathu tiam chu ka thangai haulawang thinain min then sangta ani chuan thu ran tin darpui mita tak chuan amela darpui po chuan ronmel chho he hoin chu mai chia chu thik na pakhat ma ka nei lo tin nang hi ka du zong ini lo bok tual tha mang ngor chu ilo ni bik lo ani hi chu chuan min tilom hle mai min tharo ka lu hun to e ati tamai ke zinga po chu azakril ru hle a tha zui ngalin a thian te om nalam pan tur chuan akal ve ngala darpui hian ke zinga hi adu zong ani lo wanga khatia soi kha ani lova ani na tak zo ka chuan ana hle zo ka ni mipa adu thu sam ang mi atong ngai don lo emo ati kha avoi khatnan atong ve ta chumi ero mei chedang laka rin om na thu lo tiam to ani mi mai sia kha thu a hriat khan an pani ta na thatur zokin kha thu kha asoi tamai ani kezinga po ril ru phira siam adu lova lozar buai ve sela zong ani ang mei chelaka kezinga me po hi arin om seng don lo ti a hrethiam tlatatin ni kezinga po phur lo tak chungin a thian te om nalam apanta a thian te po chumi dang kianga lo ti ve bor hlomin in do na chuan eng thil thama a thlen ngai lo thu te chu soi ve hlom bokin lalte an lo lal thin zia te po chu in sum kar nei hau lovin an soi hloma in chung lama ero dar tlei pui chu aril ru ain khap ve na sa hle thung kezinga kianga athu soita kha poyati hnu no hlea mipa a hmu le hriat to azonga athin lunglu a masaber atong ta ania atirin hohle ma sela kezinga mi zia a han sharil zela a huat na chu ain thak chiang hle kezinga ero midang lakarin om dan thu lo tiam to ani miu maya me chia ti taka kha thu a han hrian meu kha chuan na ati ve hle a chu wangin khatiang thu kha asoita ani ber mai tin kezinga po chuan ama chu midang lakarin om na thu tiam to chung sia ati buai a hlawani mi pani in kara lo tlak ze adu lo pok aril ruin khap na sa hlea ato pa ero jing ma ta ka thoa athin lung le ril ruput mang dik tak hril chu ani kezinga chu ami pasuang tu ang chi nilo ma sela athin lung luang ma saber tu ani thu ta hrila atan hun alo om ve hlawani chuan alo nga reng tur thu han hril ta chu atumani kezinga te po zol bu ka riakin darpui thu soi angai tu chian nu phei chuan azak hlea amu hil mai thailo chuan a hriam te chu en fel zung zungin achemata hriam hliawa mang saya chuan zolbu kota achem lo ta hluo kezinga chu makti mel fe aron panin nang puiro hi an vai hian thalei tu mem ni aron ti hiala kezinga chuan vamu mai te khowar main karon kai thawang cheu khowar main kan chuakang atia mang saya po chulut vele mai bokin mutan ol samtlang boka amu hil vele mai bok kezinga ero mutolovin atlai var ta zaka darpui trong khum dan mol mai chu thengil har atle mai ani la in a mei chedu zong takmi ani thu a hril khania darpui la khan alaka chu tiang ang ril ru engma aput lo thu alo soi mai sia amit mengle trong kam o chua dan zong a chutin azak zual hle a kho chua san thuai chu aril rulu atuber ani khuala var chialo kezinga ero zolbuk tuala chuan kut hnung suin ave tuak seka mangsa ya po chu tho suak masabera ron tang vele tapokin reilawa midang te po chuan ron tho chuak veka an hriam an en fel le te nuwa khowar ma deuh chuan bel ro chu an chua santa ani anin betam lo hle mai zanriak savachiar thom rinak nakbak hriatur awm meulo an kaltak zela ero hun po muang chang aliam ve zelin
thlasik jing ni chuak po chuan in thlarung deuh takin chung chura rual thingding ngir khup kar atang te chuan aron bi le zau to a ke jing ate thung chuan chu ni ron chuak in thlarun mel tak chu an lo thlahlel na sa to zok helo ni a chin rang khom na ni a an soi lam tluang chu zo zelin belro khuwa po chu thlasik jing ni chuak chuan aron chun ta sara darpui po zan mulo ti taka atho phel phanga achung ta ti lo midang chuan an tha thiam lem lo lalmuala chuan veituak sekin zolbuk zuk po mai chu a hre ve hle a ni ma sela athin lung nor tu chuan atur sek to si ato paero a huai sen na zong som khomin zolbuk chu apan taroya ke zinga tero mutur anom to si lo tlangwal then khat khon bol fa te a melriat sian ta chu pan roin azot ta topa anni la chuan zingkar ma taka khuwa an chua san to thu lo hril ve mai bokin darpui ero abing mupa zanlama khatiang thu ke zinga ne na alo soi ta kher kha poya ti nu no hle mai engtika tak intong le ang moti chu azo na lian takanita ani darpui chuan an pia chin ranglam hoi chuan ading wanga ama hriat tok lekin avoi khannan ka du zong ka tong ve ta ani ero midang ta ani thungsi pasal tha dam takin lo omla engtika emo chuan kan in ton le ngai ka be sei ti supin amita tangin mittuya luang chuak tangi ngiaya ke zinga te po chu chol lo vakal zelin tuk chuan tur po mun rem deuh la ya chuan an bar maya kal tangat ngatin buainan la tok lo belro atangin chin rang hini thum lai kal ania ke zinga te ero ni hni po an mang kherinarin omlo an muang chang thiam lo ani ma zok zan khatan rieka atuk lama kal le tangat ngatin chin rang ram chunga an lut ta thuaya chonu her ni to in du sela chuan kho chung en lain an lut man nge inarin om ke zinga chuan thian teu naktuk lama kan lut mai donem ni kho chung hi bi fi ma sa ila tha in ka ria enge kan ton don kan hre si lo han ti in mang sa ya chuan eng po tongila chuta chuan buaina om donem ni kholian pon ni ran lova du ngat la nangma chau point irun ram vek theyang chu atia ke zinga chuan a chang ran lo chin rang lam ai ma in bel ro lama aril ru ala om miu maya aril ru zong apek thei ma chu lu lo ri adu zo kani zanan riang ngei donin alan ta ka ero a thian te po chuan ke zinga ril ru tur om ang chu thiam chi alo ma sela an nor lui du talova mun rem deuh la ya chuan ria buk sualin ala ma boka chong se ya chuan kan kalna nuwa khan sajuk nu ka mutat maya kawa be sei chin don teang rang chuan min lo zuila saya te pani ero tui in lo choi mai donem ni kan thang dewa khuan tui omin ka ria atia ke zinga po chuan vakal ro masela in film khurdon nia maniram chunga hi chuan kan thik thu a chedu viwania atia chong sele rang chuan ate pani po chu an chuak ta ngalani khothim ma devin chong se ate pani po churon kirle to in Sazuki zar duai mai an ron hon nol maya mang saya chuan he Sajuk lu hi engtin nge kan tiang miram chunga ni sia hanti in sang chuan a chuan turam chung po niang miang kan kutzal nge atlu ania buena omin karing lo atia puwa zui molin asa po chu an rep ta dula lenglen ar khuan hun vela zanria anbar ta rama anbar khama ero anzinga ho tu chan changber ke zinga angoi deuh tlatawangin midang te po chu rean ti ti lo an sarep chu atuk maya khuwa an lupui don thova meina lutuk lo chuan rep chun zomin mataka an tholea bom ranga an sarep te po chu da le in khochung lampanin anin zui chuak le ta ani khuwa hla tolova an kalmuang shan lo kher bok nen karlova khochung po chu lut ngal main mi puita chuan an lo mudu hle mai toy khomuang lovin lal in an pan ta ngal bok ke zinga chuan ma hruain lal in alu a han dila tlang au pa churon dak zuawin atlum lu drang kher mai
reilova lut tur chuan an ron ti ve mai bok ke zinga chuan chin ranglal saimuka in nge yang mo ke ni hilung chuan tlangwal te kan nia chortui kal tur ni in ramwal chunga he kan sajuk hi kan ron chui lut peka in ram chunga ron tlalutin kan that thei ta ni lo theilovin iram chung po kan ron lut ta zan ni khadri amin phal sakani zongin kan lo makim hleang atia lal saimuka chu han en thuak po in au pale to don ti asiat thei maya chuti rualin a oron chuakero alafia thale thum karam chunga aron lut to a chuti ani chuan in ka po lo ni sela alu chu ka chan tur ti na ni chu lo ti hmutin sang chuan a chuan lalpa salu hilal sa ani om ka vasengai si lo vemo lo ti in lal saimuka thung chuan he ram chunga thil om zong hi katale ka ven him ania dan po ke mange in ka siamani chuta chun soibui duin neem atile maya atong kam adam thapa chuti rualin nek chi ero ani mel lo hle mai salu pakhat wang main an thil tum an hlo chamang ti ke zinga chuan a hlau deuh nge ni don ni rang chuan chu amel zawa chuta lal samuka lam chu hoi phein lal samuka ti in alo in ziak renga saimuka ti in kalo chian ngara abung ma salama po khan ka ti saimuka mai om mange o ka chiang ta chi alo saimuka ni ka hriat kha samuka lo ni mel zo kan hi chuta lal samuka lam chu hoi phein lalpa ithu soi chu dik nge ye I chan pual ngai tur ani don lom ni he hmuna kan ria ve min phal sak mai tur po hi kan lom tok atling view zo kania salu ero italio liaw ani atia lal samuka po chuan keji nga chu chik takaron mel he ho in lal samuka chuan ka han fiam mai mai cheu ni kha in ril ruwa thahle mai khala sajuk kizar moi takani khamole in lal nena in pe ani zongin alo matling thamhle nge yang le alo tile ta zoka keji nga po chuan lal samuka thil ti vel dan achu neuin lal fing tok tak ani nge don ti achu thiam mai khon bol pakhat chu lo in rol zavin khoimo in sajuklu chu kalo en sin don teng kan pasal tha hual rova sajuk ka hual asoinen po ain ang ria wa ka riat chu ti in muang chang chuan a tho chuaka chuta bel chiang san lem lo chuan ani ngai don hi tlangwal teu he salu hi zong in lang nen a thleng thei kherin covering chi alo vemo ati ta dai mai le sang chuan a chuan aeng aya mo lo ti zavin chu khon bol bok chuan zeb na kemo kan pasal tha hi midang ang ani chi alova ata tura hual to hi chu pui chi ani chi alo himdam taka in khuwa thlen le in duani chuan he salu hi in hlan chon mai ngai don ani amata anga angai mi atina ni chu atita chong se chuan chu sajuk hi aran vulai iti na emni nge ai tura petrin jok ti na emni alo ti le a chu khon bol chuan chan ngai na hre mai lo lal samuka chu lo in rolin tlangwal teu he sajuk lu le ka pasal tha chung changa hian in rol katum lova in buaina ni a ni ma selami pa in ni angin in salu ero humin tum veng chu mi thila chuan ka in rol lovang thlen in tur in zon alangai dona a thei chuan min lo chu san lok mai don em ni hela ro rel poimo tak kan lo ne ya min hre thiam aniang chu atita chutia lal berin thu aron po cha ta ka ero chuan keijinga te po chu an chuak ta ani mangsa ya chuan an pasal tha chu ke ma nge hian han ma chon ka chak hle mai ami zia tur om ang ka ngai tuin ka thinarim tul mai ka ti ati chuak ta hiala keijinga thung chuan he salu hi kan ta na poimo ran lo atul le kan pedai don nia kan du berero dar hueni ti kha in lo she masa don nia sajuk te zong kana hunala tam don lulai mai atia achian te po chuan athu soi chu lo she thiam main until ti tura zok rilru peturin keijinga chuan adu ani ti an she thiam ani veng mor lam chu panin anin thlahun lutuk lo na mun tur chu an zong ani keijinga chuan mang saya hna saya nang lalin lam kha han pan le ta la an thurel hriat han tum chin ta che phim khurla
atia mangsaya po chu kirle ta zokin keji nga tero an kalzel taka in loading file nal hi anwa muwa panzui ta bokin keji nga chuan luadila nupakhat hian lo chonin anin zui lut ta ani in chung an han lut chu nupakhat an mani lo chon tu le nula pakhat hi an lo oma keji nga chuan kapi ke hi keji nga kania ti in a thian te po chu a mel hriat tir zela in nei tunu po chu pizalomi ani ti an hre thei ta an nula lo om po chu thuam luai ani ti an hre thei bok nula mel thatak zong ani hau lo na nula khosak thatak zong ani nge yang ti a hriat thei mai keji nga chuan kapi ke ni hi ni ni thum vel ron cham khomuan kan tumania areme mangchumo atia pizalomi po chuan remte reng mai kan ei ang in ei ve thei don ta chuan lo ti in keji nga chu po na chuaka an bom rang ta churon kenglutin pizalomi tenu fa in sajuk sa chu ti za tan han mu chu an hlim hle mai thuami chuan ui a sajuk sa kan ei lo na chin po ka hre to lo kapa dam lai kha chuan sa kan nge ngai me lo kha nia tuna ero ti ina soizom mai lo pizalomi po chuan chemi han che sung sung ta che bunana na chuan kan phang lo tura ngai la nikum masalama kan bu thar po kan ei seng lo lamania heila sa anron hon treu mai si ti in atrong ba ni ya chuero hlimna wang ani thung tlai daya keji nga te po chuan kota thing tuluang lo let ngat reito tak lo om to ti hriat fashan mai chu ne so tak mai hian an ek phel zung zunga kuelet zung zung in thuami chuan chung tlangwal pathum sang thler thlor tak mai le mai fang chelo fashan mai boxi te chetla lai chu muno mati le nimo ati tur thul thakalo thlek le wang thinin anu chuan kam khat ru zau nge nge zanria bar madewin mangsaya po chu aron thleng phei theita keji nga chuan sin lo zot thuain mangsaya po chu anui suk suka en thatu an nei ti ila an nei om ka hre lova ni ma sela engemaw tak zong hriat an nei ani khi atia keji nga chuan ka hriat thiam thei turin han soi ve bok lamole atia mangsaya po chuan andar huai hi lak saktum an om nai ti an hriani tunge ron ladon an hrelo na in nangma hian ringlhel che ani ati tamai rang chuan a chuan keji nga hi tunge ani an hriam ni alo ti thuaya mangsaya chuan hrechi elove sarthli pasal tha chanchin ani an soi chin ranga hian ram huai zol an omani ome chu ram huai zol soi manga chuan andar huai kol hi hun local tura sarthli pasal tha an ti chuan alaron la anga aron lak don naya hedar huai hi tu tumma ni lovin ari vung don ani mel atia chongse a chuan harian hre to ti na ningat mai kati lo ti in sang chuan a thung chuan dar huai zia rang si khatani sa shim ani lom ni dar huai hian tumpon pathuma neya tu tumma ni lovin ari le vung thin anti ni lom ni enga thilom zia alo ti vele keji nga chuan tun mai na ringai lo ti na ni chu eng po ni sela zanria bara nai to a zolbuk te po kan lakai veng chu atia chu ta ero in chung lama chuan anin zui lut ta ani in chung an lu nuwa zanria an bar zui ta ngal maya an bar khama ero vai bel zuk ta siamin lenglen ar ala khuang lo boka keji nga chuan rem changa hriain pizalo isoi hre karing chialova ka han zot teng che inlal hian dar huai anei tian soi fo maya dar huai la an soi manga luseira ma hian pathum chi a omantia he dar huai chanchin hian soya hlo hle boknen engemaw hriati nei ve mi lo mo atia pizalomi ero dar huai chanchin a hriat ta ka chuan enga hrianimo a hlim mel chu in thlakin angui ta hle mai keji nga po chuan lo hre thiam main a isoi hre chuan ka zot lui lo chenia alo ti ve bok pizalomi chuan shelove hun rei takaliam to masin khati lai khan ke po nula kalania chemi pa nen hian in nei kan tum nai to a anila khon bol fa pale kan kho pasal tha ania
keila mei thai fanu mai ni in buaina ero kan tok hran lo chuti lai chuan he khuwa hi kan la kai lova kholuya kan om lai thilani kanlal samuka hian ka pasal ti tamaila pasal tharal do na hne na thil poimo tak ti turin a hrila keini chuan kan hra thui lo khom mai thil poimo tak ti tura a chua tur thu ero min hril a nu le a po enge ati tak engma a sei chuang ngai lo ka hriat danin khami tum khan dar huai hi aron hon ani keini po in nei zui mai in thlasik tum nga zet aliam le hnuwa ero ka pasal chu chan em om lovin a bor som chhota hle a asamte po chu muang changa tlakol hret hretin naupang taksi in alandana ero putar ang hi ani deuh mai kan khuwa hian ram huai zol kan ti mai piher sa ti a oma ani chuan he dar huai aron honawang a thil thleng ani thu a soi maya kan oilem lo ni ma sela huna kal zela chan em om lovin ka pasal tharal do na chu athi tamaya chuta makta em zok chu kanlal samuka hi kapurwal zet ni ma sela khadar huai aron hona tang khan atar thei talowe moti mai turani a thil maktak zongani kan pala akum phulovin atar chakti na ni chu atita a sang chuan a chuan khila tuna chuan atar ve thei ti chu a hriat rengalo loti in pizalo mi chuan khi tak khi thil mak ber zok chuan yasin atilea atonga zoi hle mai mangsa ya chuan aeng ber chu mo thil makiti chu loti in pizalo mi chuan tun nai ni ni kalta vela tang khan tikhian aron om ta chawani atilea keizinga chuan chumi ma chuan khitiang khian atar lo iti naim ni aloti vele pizalo mi chuan ni chie pawalai ang mayani ni ni khatle ka khitia a hantar thut mai khi thil mak tak zongani chiang mai aloti lea mangsa ya chuan zoi saphian he khuwa kan pan hun chia atar tinani chu tin keizinga chuamel rula chutian ti nak lai chuan pon lama tang hian atu ber chuan mo ka sajuk ka hual chu lo ka pa aron tilu lunga keizinga chuan a thian te chumit sir zau hlomin ama chu chuak ta ekhai pasal tha hual rovai ninga yang mo loti dam dapin pasal tha hual rova han en mai po a nek liam mai chi ani don loti hriat faran mai palian van tlang min meng thi bran mai boxi chuan ni che kha sajuk kha alumin pe ula ti chuan in nun ka zuang ati tamai keizinga ero ner sakin a pasal tha he salu hi chu kanta ani to min hre thiam aniang chu sajuk dangala tam hi mo atia pasal tha hual rova thung chuan naupang min pe mai ro ka thu soi to ka soinon khat khopania aron tilea keizinga po chu hual rova ma taka chuan vadingin antin nalai chu thlaeng chuan a chhun eng hlea nai taka vadingin keizinga chuan buena ron siami chak viawani zongin heta hi kaume kan sa ani to idu chuan adang zong mai ta che atiram ta maka hual rova chuan keizinga chu hanmel ve bok ma sela amita amel reingam ta hau lo ka hualani ka ti to chu kan ram chunga khulwalin thuin ron nei thiang lo ti hriang che atilea anung dewa chuan tlangwal pathum lo om ve bokin keizinga po chuan kirle ta ula chu intana that zok karing ativele thu mai nan soifel don lo ti bang ong atang lo bi tu pizalo mi chuan a hre thiam mai pasal tha hual rova chuan tlangwal khuala in om me kani ti hi in hriang chumo i thil ti me khi hre chiang chem atilea doi o atel tatlat thung keizinga chuan pasal tha iza om hle mai chuti rualin salu pakhat wanga pasal tha hetia ikhosata mai hi inaute muatan po aza thlak lam hret zong ani hi loti le in hual rova thung chuan anunga ache koi te ni ngei tur chu mel rulin keizinga bok chu aron mel rum le ta hlea salu pakhat wangin in thi don zunia ka hualani ka ti to khamole kha salu nei tur khan eng tiang sin nge ka be to ti reng han ti le in mangsa ya chu aron in rol vele ta khatia me chiang mai rak lo khan idu chu ti han tum ta che mi salak to chu ching hi kami huan berani
ron tilang langin pasal tha hual rova nungami tlangwal pakhat chuan ekhaya khualwal te an vapor ve mole kan en liam mai tur an nilovang aron ti vele a chuta ero keijing abaka a thian te chu akianga ron ting chuak ve bokin han en thua ka po an palian hlom na samai sia chutia a khoma an han din ta ka chuan an mel ma te chu an tim le ta deuh ni inalang keijing a chuan pasal tha buina kan du lo kir le ta ula he thil thleng hi i theng hil zok te angu hela kan ron thleng ve chawa buina ma chon tur po in kan chaw dewani min tha thia mula naktuk lama kan soi thale don nia atia chutia a han ti ta ka chuan hual rova a por thar le ta tlat thung ka salu tel lo chuan helai mun hi ka chua san don lo tuna min ron pero chutia ni lo zongin damin naktuk in hule to lovang atita keijing a po chuan aning ta deuh nge ni don ni idu chuan che chu han tho chin ta che ati ve ta chuta le hual rova chuan che tho thutin engtik lai nge thingfak alo hum ti tu mai nan lo mulo keijing a po churang takalo kun niam thuin hual rova nunga tlangwal pakhat amaron bo tum tu chu atlo pheidora van nei thak takin midang pani te po chu avadel tluphei nok noka mangsaya rang chuan le chong se ate an om mai mai lo hual rova chu antuk ron taluam hloma re ani lo sulai kot zola chu na zal ta dera midang po chu che thei an om mai lo keijing a chuan sajuklu khavala lok teu ti nanui khisunga mangsaya chuan enga tan ngei ti lo ti ve bok ma sela keijing a chuan a chang du lo khatian rik tak luai a khan mi then khat ron tlan khom zui ta bokin thil thleng hriat sian an ron chak le an tlangwal te lo let rem rum an mu chuan an thinarim hle bok papakhat chuan enge thil thleng mek hi han soifia thoi ro kala khualwalin ni mo aron ti deuh langa keijing a chuan hela in pasal tha hian mi salak to chu aron tuma i muang hian adu chu kan lo pe ve mai boka ala du tong mai lova khualwal kan ni sharanin anauten an hian min boron ta ni hi ka thian ten lo lan ta ka ero atlu zoka an tang ta ani ber min sha thiam ram teu ti thei kan nei bik lo atin ni alo ti maya hual rova chuan keijing a chu theile theilova ron mel trokin nang khado soi hleksu hantin papakhat chu aron kalpheya hual ro ainga chun nge dot an soi han soi chiang ta che atul le kan zil mai tur la ni chuan lo tin hual rova chuan ka sajuk hual an lo ka pekalom mole thate te in kadila atul le thil dangin ka thleng mayang katia hela min lo chang lo kani he lo tin keijing a chuan kha sajuklu chu kan pek to che kha buina kan du lo ve lo ti le main chu pa po chuan azia lo emai tho thuite khualwal ma khatin anom ngai lo hei i sajuklu pon pek to che hi lo ti in akai tho zui ta boka hual rova ero midang dang anron lan ta ka chuan athin rim thar le chek ni mo keijing a churum takamel chungin nangkha ila chak don lo khop mai lal hne na thu ka thlenanga malle malin lal muala kan la soi fel khopang ti na tho thura an kir santa ani keijing ate po chuan zolbuk an pan buai du tari lova in chunga lut zui le main reivak lo an ti le nak nuwa an mu ve ta ani keijing a ero ain ngai tua buai hle mai engtin nge chudar huai chu alak chu theita kang ti mol mai chu angai tua ril ru po aseng na sa hle angai tua chuang mai theiri lo thung khua awara ti tur ran em nei ta lo chuan khua an chuan taria tlangwal then khat te po chuan lo mu in an thlek zui deuh zela zan kalta athil thleng mai ma ni sela kholian ni ta lo chuan khokha in alo khat to hi lo nia pasal tha hual rova point lal hne na thu thlen to in lal samuka thung chuan chuti lutukin alo beng khon ran lo hual rova lung oi lo chuan keijing ate omna lam pan le mai chu adu ruma ama mai chuan angam ri lo kong dang ero zon atum mel hle thung mangsa ya chuan
ni hi engtin nge kan omzel don tin keji nga vaibel pakhutal tal chu azota keji nga chuan lalina hankalila kan handil mai don emni thudik tak soila athama in kasia mu mai tura chuna da kher lo mai thei atia sang chuan a chuan mu mai turin da don lo ti chu tlang hriat ania mitam jok ne na la akol lo thu asoi antizel mai bok nen handil ringot mai po chu konga ping hle don ti chu chiang sa ani lo ti ve bokin keji nga chuan kong dang du thlan tur kan nei lo athi thleng point ahum du mai thei engwanga local ngot nge ani ti po hi ka hria ta tulin karing ama lo chu he zona chang thei an om point karing lo thudik tak soila min lo pe phal mai thei asin mi mol tak zonga ni lo ti achiang renga ni lom ni lo ti vele in chuta ero lal samuka biak mai chu antum ta ani chonu thlang her ni to in keji nga te po thutlung na an siam nuwa lal in an panta ani lalina chuan lu handil masale zatin an voi khat in hmuna ani to lo boka buaina ran tok lo chuan an lut ve mai bok lal samuka chuan nizan lama ka pasal thanen buaina in nei ti kalo hria ichin feldana fin thlak le mai eng thu a chuan nge min hui du tak lo ti ta da in alo vin khur don emo anti man khania keji nga chuan lalpa lalfing tak zongin nge ye he khu hi chan ne ron lut kan nia dot tlem kan ron soi masaka wangin ingai damna kan dil ni sela dot soi masakero imi za hriat nan apoimo tlat si ti po min hriat sakla ti na ngoi zui data midang te po chuan enge a soi le ang ti ngai changin an bengan lo do hloma lal samuka po chuan ngoi lo chu ta zokin keji nga bok chuan nang hian dar huai pakhat ikol ti kasia chu la turin kan ron kalani e he thil hi mun khata om selati chu chhor tuilal thang du la du dan ania he thil awang hian chak poi ho hian lu sei tlang op khuate an ron pan don ti kan hretoa khodangin in tor lo nan keinin kan local vekange kan ti ani ber chu atita lal samuka chunui ta varin keji nga chu amel he hoa lal samuka chuan keji nga chunui varin tlangwal engma in shelo ti ka thathiam mai tin nang hi sar thli pasal tha an soilo ka nge mai chu ini ti karing hlel talove ka hmutir che khan lo hreto tur kania thildang poimo ngai tuak kan nga awangin ka lo hre mai lo jok cheni ka pasal tha chuan i ma chema lo choi ve ang ti a hlo om jok ta hle mai ka ti na nui zui haka keji nga chuan lalpa dar hue chu engtin nge ni don he thil hi kan kholama hon tura hril kania shil kania nge ya hon po katumasin atita lal samuka chuan I hon molang ni masela hero in hriat angai thung ti in borua ka hip wanga tho chuak thurin pasal tha hote leka puila ma son in komteang midang chu heta lo amro atia atiang chu la lokin man mo lo tak chuan leka puilam chu apanta kezinga po chuan zui chuak ve mai bokin leka puya ding chungin anpia ngodur khup lam chu an thlir wanga kezinga chuan lal samuka chu angai changani lal samuka chuan hunrei takaliam ta chuti lai chuan tuna kan om na atanga marlam ninga zet kala khian kan oma kan tuitlana tha chuti hun lai chuan kan khua po in zathum kan chuang ma omasin chutia eng dang don lawmuang le kan om lai chuan lal ina tlangwal pani anron lut hlol maya chumi ta chu han en mai po in rumzial tlangwal an ni ti hrilnon ka ngai lo dulian tong pai ei lo hian an ni chuan hedar huai kan ron ken hi lo vong tharang la mi pakhat sar thli pasal tha an tin aron lang nang po an ron lak ma chuan I hrisel na tlaniam lovanga idam khua sei bokang an tia ke chuan engma ka hriat thiam lo awangin chik takin engwanga dar huai chu kol tur nge kani ka zot lea an ni chuan he dar huai hi kol hota kan lalin a ho saka a chan po he dar huai manghian a then om lal ta chunga doi mangin an ni chu athu nuaya ada theita ani ni ma selaram huai puina manga thilti ania aman pek angaya ni afapa upaber nunna chulak sak anita atur hlebok
chu mai ala ni lo tuna hian ke ni khuwa po khodang tang rualin min run mek bok an laka kan lalin doya mangti an hre chuak ani an tia ama doile nan an man lawa wangin hedar huai hi luseirama min ron ken thlak tirani pahni dang chu mun danga kan lalin atiral toa he thil hi tu hne na ma lo pelo turin min hril bokani keila chuan chung rum zial wal te kir le hnuwa midang ka kol tira chu kei point ka tor pha lek leka ka pasal tha eroin ator pha ta thungani atia ke zinga chuan chung doi thil vel te chu kei chuan oi tur ani em ka hre haulo tin chortuin kan kol dar huai pahni te so poilal ro pui takin kapu ape kani mela I thu soinen po chuan ain nerem lo mai thei lo ti in lal samuka thung chuan ni lo khang thil zong zong kha arem ruat na vek zo kani engwang ma in kha dar huai kha midanga pe hau lovang nang po ipian tur thu hi hril lok ani towa chu adik nge ani ti ikut chuk nei na lai khan a soifia chiang viawani kha ani na taka chuan chin chiana zo kani atilea manlai huna hian ram huai an belova chuti rual chuan an dam loin emo ram huai thil ti a ngain tlon lung oinan anin thoi ta thina ni ram huai kan ti te hi thrang nen hriat pol lo ram ramila soipol an lo om le zau thin ero apoi hle mai ram huai kan ti te po hi chi sang an om le zela kan pi pu te khan mu mal takin an lo chin sia ve thin ani ti te kha ria ila manlai huna kan pi le pu te po khan doi lam hi an lo mel hriat ve na sa hlea khochak lama ngat phei chuan in doi at le an chein lo tiang reng atam hlea Christian na in kan ram alu chilta ka chuan ram huai te po bowin an om ta chawania heng kan thon thukal la yami te po hi lo oi lo ve ngot chi po ani bik chi lo ti na ni chu ti an he kin heng ram huai la si ti vel te hi an tel lo chuan akim lo riau zoka tun lai mila kan suang tu ero chuan oi om lo chan an chang to zok mai thei man lai huna thil thleng be chan kan ni miu maya kan lo tar lang ta zau zawani poin ain me hle zok ti kha kan lo hredon nia tun lai khovel ni lovin man lai hun kan zia kan ti khalo hria ila an ril rupun mang ang tur te an ngai tu phak tok ang tur te an hun ton tur om ang ngai tu na mangin kan ziak ve ani ti te kha kan lo hredon nia Jacob tu lot